Hebrai sal tlangval bung sari na. Ni eng emo chung chu zoani chu angoi wangwanga asakor po alam heklo. Kalepa chuan angai tu aril ruhle maya adam lo rengte ani alau rumruma ma se saldang hanzo ero chu ti chi ani teu si lo. Kalepa chu inthiam lo na in akhata zoani bula a omdan tuin emo lo mu in faro nena a hek ani vai chuan achan tur chu han ngai tu chi po ani lo. Ama hi hebrai mi diktak ania ai gupta mi te chuan hebrai ho chu an ho ema an fa te po ho turin an zirtir hial chin si a hetia nam huata anin huata wang po hi anima na tun ma in hebrai sal hi lal in a thok turin an chhor ngai lawa kalepa hi an chhor masak ber ani nge ani zo ani nena anin kom laia an om dan mai ba ka hian zalen na po saldang ain anei na sabika sakor akhal lo lai chuan adu du na athok thei bok ani ama anga sakor khal tu dang te chuan sakor an khal lo lai po in sakor da na in an thian fai china englai ma in an ol ngai lo heti khophian kale pachu tlong ol thin ma se nuam ati thei ngai lova thian han kom tur anei lova han ti pui tur anei bok heklo a chung te awakan chang chuan a hlim ve dewa anu in chang alo ur sak thin ba ka apa in tharau nu na ta na changkai tur cho alo fa thin ani ti chuan hemi hun rei lo te chau hi atan chuan hun hlim om chun chu ania hemi hun chung rei lo te a hian a phur rit zong zong tu da tha in anu le pa te bula lungwang takin a om ve thin ani zoani po heti hunlai hian a om anuam zan bik lo ni danga chuan apu faro chu akan kur dup china tuna hi chuan apu pindana achuang ka ngai ta meu lo ani a mo nun hun ber tum khan apu in nei lam alo soipuya kha thil kha zoani ril ru a acham renga apu po kan ser pha nge a vakal le po ni se apu chuan chu thu bok chu alo soipuya hlawani in nei lam te zong ala ril ruk te umai si lo tu khat chu apu in aron kau awangin zo ani chu apu pindana chuan avaluta apu chuan alo en vung maya mamboi I thu I po cha thoi angai ta I thlan thoi lo chuan in done te po chok chuak thei sin tu ber hinge I thlan don alo ti a zo ani chuan a sot lo ti shareng chungin tu ma hi ka du lo a han tingota faro chuan du lo ma la I thlan angai ani tuna hian thlang mai ro nge ke man ka han thlan sak don chem ni a han ti le a bedong ti shat fashion hian zo ani chuan kapu nilave kami du tak lo chu nei ka tum lo areng thua tuna kom dana hian kalalung oi tok ri ani a han ti le shama apu chuan odam do hian mamboi ini na hi heita chu ani lo mo engtika nge boina in min ron tlak bok don kan she si lova chu wangin boina lo thleng thut po ni sela belfak om deule ringam tur kan chen omlal fa pa hi kan zong ngei tur ani buain aron thlen huna chuan engma tina hunom to lowanga chuwangin tuna hian kan ram ta na tangkai tur nge I thlan thiam ngai ani a han ti a zo ani chu zalo fe hian han nuya chu mitlon lung oinan hian min man ma hian pasal chu nei mai turin min ti em ni a han ti a chu tiang ani lo zo an kan in ve na ngai ni hi apu chuan a han ti le shama zo ani chuan ngai to tak tak om lo fe hian chu tiang ka ngai to pe shep love a hunin min han nang phot se ti chuan ti dhan kan la ngai tong chu ti te lo in khele lok teang kan in khel nun hun ber tum khan min hne lo kha a han tia apu chuan kamena so I muto em apa po in ke ni ne in rem chu a thalel ve via wasin a han ti le thala ama vek chuan kanin mamo ve ti chu ani po so na murenga ma se in rem na thu soi ma sa tu ni atlom nga ya min la ron belo mai ani tu lai bo ro ka in pha hniam chu thil ti chi ani lo bok reng ani zo ani chuan kamena chu tlangwal fel tak ani ti ka hria a ma se nei chu ka du lo ani man lai in rem na te chu engwanga han thalel talwa nge ini ram chak ber kan nia tu tran puina nge kan mamo han ti le a faro chuan heng hebrai sal ho shep wang hi mole heng ho hi khoilo ila chuan adan po dang deuh tur ani kan kho chung hun tina an om veka khwa a an khat ani ber mai chu wangin boina chete po han chuak ve sela chuan kan kho chung atang nge hian min ti che thei don ani an mani swat nana kan thil rot apiang la chu a hlo cham hi ani ringot si a thinrim om tak khian han ti a hetia apu in hebrai sal chungchang a han soita ka chuan zo ani chuan kale pathu soika a she chuak wai maya
apuin thu a soilai zong po khan kale pangot lo chu ngai to dang anei theilo apuin a phu tok a ko mu te le kale pa chu a han buk ton vela a chang le chu tianga lel fa pa le sal tlangwal han buk ton vel rungot po chu a thlak le in a hria a tin thil a thlak tak po ani reng ani lel fa pa zong an ni ngei maya hausak po an hausang yang bok ma se kale pa an ni miau si lo chu a buk ti ri tu ber ani bok si a o kale pachu Hebrai sal chau zong hanis lo selang chuan basin atlem tal chu mu tur lo om ve ma na ma se ani zo ani chu faro tunu ani achiang ang bokin ani kale pa po sal ani ngei bok si zo ani chuan nun hi a beidon thlak hlo in a hria ani kalepa soidan chuan an pathian chuan ahum him tlata engtik nia emo chuan he sal phuarna ata hi alaron chan chuak don ani ti chuan an thla tu abraham hnena alo tiam rama chuan an ni ho chu a hruai chuak to don ani zo anin an ti chuan apu chuan a oi lo na samaya ha chu tiang ti thei pathian an om ring em ni ka kutata hi eng pathian ma in min chu don lo kana thok atan kala du ani an tho zo a chuan ka sipai te kala tha tir ve kang a han ti le tun tu na zo ani lam aron hoi chuan a mela thil dang lam tak mu anei ta tlat mai zo ani hnena chuan engtin nge chu tiang Hebrai thon thu duk dak lo mai chu iron hriat ati ta khui maya zo ani chuan thil poi alo soi man lek lek to ani ti han in hriat chuan a han ham hai man lek leka arelu chak tak chuan a pu chan dan tur chu han dap chuak le ta a katulai lir khaltu thar nang ma min pe ka tang khan ani zo ani chuan han ti a ka pek chi a chu tiang thil ka ti lo zo ani chu a han nui har hara iti reng ka pian chamlom nan ka du ber pek min tiam le ngal kha ise to lo mo e o ka sha e ma se kha po aman azirin ka ti chau ani kha ithil du amana to thin sia ma se sal chung chang chu ka soi ka shelo nya isoi lo renga khati lai kha chuan salma mo heklawi ka sakor khaltu in to swala to ka ahliam chu twar lavin athita a ai thlak tu tur ka dil cha iroi deuh po aniang ishad lo tu na ka chhor hi chuan a hma mi kha chu a khum chiang kher mai engpo chuni se ka pian chamlom na atana ithil min pek chuan ati hek viau chem ni chai nui pa hian a han ti a apu chuan zo ani thu soi chu aring hlel mi alawa do han phu chua ka tan chuan aring phal thlot lawani azuru iwanga shelauta a in ngaya anti ti chu anti zui ral tamai maya ani le he shwai chwa tur chanchin hi isal hne na tanga hria a in soya ani le engtika changchi akhan nge salin lal chung kwa ti pui theina anei apu chuan han ti le phut maya zo ani chuan lungtum ang maya tong lova om turin min du emni achang chuan ka kho har ne matan le hun painan sal ka du chu ka bechina min chan po ka phal sak bok chu thil rap thlak ta lo a engaya mo Hebrai salmani se sakor a han thunun ne zia so areng thu o in ru helna po anei bok heklo a han ti le zat zata ni e alang chuan a hlauder ve bokang chu ma se engtik nia emo chuan ilaka ala helanga tha te po ala tum em ang che apu chuan a han ti le shama chu tiang mai te zong ka hlau ve lo ka voi khatla po atwar lawang shui fiak la chu ka in chopreng mai bok si ti in zo ani chuan han chang le a apu chuan i pasal ni a hlo om ngai mai i chunga shui shwal chelek angai lo vek poin in hnuaya ku na ngai om si a han tinwa no a i lo hu phur pui ve bok si chuan pasal nei tur chuan min la tir lui lul suang che tuna zong kala tum lawani zo ani chuan a han ti a apu chana po chu ngak du lavin a chwa san ta a tlai khat chu zo ani chuan asakor khal tu a han ko tira voin chu ni dang a in boruak azanga tlai ni ne ma han wa chwa chu achak boka len chwa tum ta ani kalepa an ron kau chuan rang takin an in zui chuak ta a zo ani chuan ku vatam na lam chu panturin a han shila ku vakung bul an thlen chuan an ma ni chu chi bei buk ni om takin an ma a chuan an lo bu saw maya van tlang len theng thot na mun an wathlen chuan pangpar chitin reng mai hi an lo vul chuk maya pangpar huan enkol tuina enkol ngun boka pangpar tin mai chu par moi ber emoti mai tur ani kale patsu ding hlek turin a han shila an din nu chuan an bula pangpar pakhat par mot mai chu thlia a han tuma engtin nge ake a che swal po a in sheman big lo sakor tu lai lira tanga a chuk tur chuan ake a chep swala a ma a kale palo ngak reng ba na chuan ava bok phek thlor maya hun rei lo te chung chu kale pa o ma chuan a han bok hle a kale pa o ma chuan ngai ngam tak chuan a tho hle maya kale pan aron en chho chuan kale pa chuan dam tak hian lo ena zo ani chuan alung phu te po rang ta sotin a shehial ani
heti hun mit khapkar te chung chau hian zoani chuan lomna fam kim muina in sia a kalepa po in zoani mit menga tang chuan hmangai na zung zam azuk mu man bok ani zoani chuan tungi ani han in sia chwa chuan rang takin atal chhuaka kalepa chu thip zet hian amela kalepa bianga chuan abeng ta chor meya engtin nge min khoi ngam nang ran nung bol hlo pa zoani chuan a han ti tuar na a amit atang chuan engma thup thei ani to silova Lovan lavin tluk tir che ila idu zok emni kalepana hanti chuan chu ka thlang zok mai theya sin thinrim om takhian zo ani chuan a hanti le a kalepa chuan ngoi achu le ta zoka aril ru chuan a thinrim na chan chu alo pom wang ni lavin a in pom tir wang ani ti a si a kalepan a pom chu poi atimia alo ti amit menga changpoin a lang reng to a apom laya alung phu lo rang ta thut po khan tongkama soikher ngai lavin a shil chiang em si a Zoani chuan pangpar avathlia hlan chuan aril ruin o kalep iwahan a tak em tunge ini ithe ngilta emni ining kara tuipui zau tak a omasin ipal tlang theidon emni he thil a thlak tak hi ban san vatro asal chau ini hi a intimol mol meya apangpar thiak chu alokir le a kalepa bemi alavin to lai lira alona in lampanin antlan ho dun le ta a lel in ropui takma a chuan kalepa chuan asakor chu a han pot dinga zoani chukna tur kong lokianin alo nga ka zoani chuan apangpar thia chu a han pema sa a chuktum lo chuan ading tareng maya kalepa chu achachang mi alo ti a han sha chuan vin zet main mi apa enga tinge khata idin reng min han hlang thlata che a han ti tuar maya kalepa chuan engtin nge khoi lovin ka hlan theyang che khoi che chu kangam don emni ka khoi idu box si lo a han ti let ve a kasoyang chuan tivat la ani mai ikut kha min han pero I hnial ve chuan vuak chau I mabak aron ti tamaya zoani chuan alo ban thuaya kalepa chuan sakor to lai lir atang chuan a hlang thlata a kalepa peng pang par ken lai phi thlak pha chuan heng sakor balmel mu hi ka du lawania khui fai an ngai na sa ani hi a han ti a a khui fai tu no pang kalauti range kalepa na han ti chuan nangman iti turani hei hi alom I hna chu I chunga ka thalu tuka ini na hi ilo thengil manani hi ati ta shep maya zoani kal liam chu a thlir zuya voi khat chau chu nung chang han zir tir hi achak em maya abianga aben na han tuaya a thinrim zwal sau maya thinrim na le lungchiat na ina khat ani a thlir liam hnu chuan beidong mel fashion chuan a hnar han tuaya adar asan uka sakor dana in lam chu apan phei ve ta a aril ru chung ril taka chuan huat a hnekin a hmanga izoka ani na ang angin a thin chiat ang angin a hmangai thlat ani engwanga hmangai nge a in shabik lo a hmangai thlat ani a hmangai na chu adika engma han ti theila chu anei bok hek lo ti thei tereng poni sela a hmangai na ti bo ai chuan tor a thlang zawk ma na sakor dana in avalu chuan nibia no pang hian khui sak tumin alo song bol meka kalepa chuan keima nge in khui turin thumin pe ani a han ti chuan chu sal no pang chuan mak ati hle maya chu sal no pang chu tho thwaya anui var vara he Hebrai sal hian lelnu ati thinrim ani chiang mai chaw tak ro se atiril du chau ani